Tlang Au Channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan Chinese romantic comedy drama film If You Are The One tih hi tawi kim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuai na hun i lo nei leh ang u hmiang. China pa hausa tawn taw Fanga chuan a assistant nula tawih zet hnenah chuan a mi hmuh leh tur zawtin ani chuan kin fena a nih thu a lo hrilh a. Kinan Fanga a hmuh duh chhan ber chu a toolkit siam CRT 2008 tih chu lei tir a duh vang niin he thil hmang hian traditional games hrang hrang a khelh theih nghe nghe bawk a ni. A thil tih theih leh a tangkaina chu vang ang reng fu mah se, mi hausa tawn taw, pawisa hman vak ngaihna hre tawh lo tih takah Fanga chuan Ian million hnih lai a lei sakin hei vang hian thiamna degree nei chuang lem lova mi hneh thiam zet Kina chu mi hausa tawn taw a ni ve ta der mai nih chu mawle. Kum sawmli ral kai vung tawh chunga nupui fanau neih chu sawi loh, bialnu tak ngial pawh la nei lo Kina chuan a duh ang tawka pawisa tam a neih tawh avangin kawppui neih pawh a hreh ta bik lo. Inla hausa le lu chi ni lovin simple taka awm mai mai chi mah ni se. Pawisa nei lova nun simple hle ai chuan pawisa ngah tawn chunga simple taka nun chu a nawm dan a dang te pawhin a rinawm hle a ni. Online dating app kaltlanga bialnu zawn chu tum ta in a in register fel hnu chuan a mimal nun tlem a zawng leh a hmeichhe duh zawng te chu a thai lang tel bawk a. Chumi hnu chuan amah ang thova kawppui zawng hmeichhe hrang hrang te nen chuan an inhmelhriat chho ve ta a ni. A hmeichhe hmuh hmasak ber chu a thian hlui tuai lek chu lo la ni zuiin a ni tuai ta mipa duh bawk si chuan hmeichhe thlalak hmanga chu dating app hman tangkai chu a lo tum ve chu niin mahse bialnu nupui tlak zawng mek tawh kin atan chuan a hau lua deuh chu a ni e. Hemi hnu hian Kina chu property salesperson anga thawk nula chhe lo tak nen chuan an inhmu leh ta. Mahse sumdawng chhang tih takah chu nu ina a hmuh tuh chhan chu ram lei tir a duh vang mai mai lek a lo ni a. Chutah a ram zawrh lah chu thlan mual hlui la ni zuiin kin a duh dan chu a ni lo ngang mai. Mahse chu nu hmai eng chu a za em vang chauhvin leh pawisa a nei em tawh vang chauhvin a lei sak ta tho a ni. A vawi thum nan kina chuan nula hmeltha tak Liang Jia Jia i chu hmelhriat lehin Hainan Airlines-a flight attendant, air hostess hnathawk lai a ni bawk a. A pian inkhai thli dik lutuk leh a hmaifang tha tak tih avang chuan Kina pawhin tha a ti nghal tak zet. Mahse vanduai thlak tak maiin Liangi erawh hi chuan bialpa a nei mauh tawh thung a. Online dating app-a a in-register ve chhan pawh hi thian a mamawh vang leh a khawhar thin vang mai mai a lo ni. Chutih laiin Pawita erawh a bialpa chu tlangval ni tawh lovin mi pasal duh lai a ni mauh thung. Heng vel avang hian tha ti hle mah se Kina pawhin chawtak khukah khukpui ruai chiah ngai lem lovin a kalsan ta hmak mai. Mahse Liangi bawk chuan rawn um chhuak leh lawi siin Zu inpuiah te chuan a rawn sawm ta vel a. Hnial deuh uk mah se Liangi thatna zun zam chuan a hneh ve tho avangin a chang na lo hle thung a ni. Zu chu in dun tain an chanchin ve ve te chu sawiin an titi tui nasa tawh mai a. An inhmuh hmasak ber ni chu an inhmuh tawp ber ni a nih nghal ring bawkin Chawng sum kar teh vak pawh an nei lem lo. Zu in duh miah lo, kina pawh a kai tha chhap chhap tawh ngei mai. Nupui a la neih loh chhan te chu sawiin, Hmanah chuan hmeichhe duh deuh ka nei ve thin a, USA ah kan cheng dun thin. Mahse chhan eng emaw avangin ka kalsan a, a rilruna chuan a nunna a lak phah ta a ni. Thil thleng avanga ka inthiam lo lutuk chu zu in lamah ka ram chang ta a. Mahse inthunun thei lo hial khawpa rui thinin midang tihnat te ka ching ta a, khat atang khan zu in leh hmeichhe hnim hnaih chu ka sim ta a ni, a ti. Liangi nena an inhmuh zawh hnuin chawh ve tawh tak Kina chuan midang chu zawng leh chanin a hisap ang erawhin thil a kal fuh hlei thei tlat lo. Nula hausa atanga mi khawsak pangngai ve deuh te. Hmel tha deuh te, hmel chhe deuh te, rilru lam chiang vak lo te thleng chuan hmu kim barh tawh mah se beisei tur awm lo, Liangi aia a lungdum tu chu a tawng thei tlat tawh lo mai le. A thian tha ber Langa hnenah chuan thil awmzia hrilhin Langa chuan khaw pawnah ran ngaw zawng turin a zinpui ta ringawt mai. Nula hmeltha tak nen chuan inhmel hriat tir zuiin en mai chuan Liangi aimah pawh khan a duhawm daih zawk mai. Mahse harsatna eng emaw nei ru tutin kum khatah vawi khat bak a crange theih dawn loh tlat mai. Hei vang hian tha teh vuk mahse kina pawhin bawh zui thui vak chi ah a ngai ta lo a ni. An zin chhuah chhan ber lah chu eng ruai a nih tak si lo vangin an kir leh ta a. A tuk lamah chuan kina pawh Beijing lama zin turin a inrua hman zui. Mahse airport kawta zial a zuk lai chuan Liangi bialpa nih hmel tak Wunga chu tawngin ani chuan Liangi ni ngei a lang chu phone ah be mekin Ka nupui nen inthlawhna kan lo chuang dun dawn a, engtin mah awm miah suh ang che, kan inngaihzawn thu hi kan nun a hriat vaih chuan ka chhe vek a ni mai a ti deuh hluih hluih. Kina lah chu chu thlawhna kher kherah chuan chuang ve leh ta zelin ani mi a lo ta chuan thil awmzia chu a man thiam nghal ruak bawk. Remchang hmasa berah Liangi chu hmuhin nupui nei tawh Wonga chu theihnghilh tawh tura tiin Beijing-a kan tum hunah inhmu ila a ti zui chat bawk. Liangi erawhin engtin mah a chhang lo thung. A hmel enin a tlawm na a, a hausa thung a nia tih tur ang chi kina lah chu a tal nuam sa thiam thin hle a. Lui kianga sak in nuam leh changkang zetah te chuan innghat velin a hun laia inhmuhpuia a sawmna chhang tha duh miah lo. Liangi lah chuan inhmuhpuia a la rawn sawm chat zui. Kina lah lo intito ve tlat tawhin hmeichhe dang hmuh tur ka nei hman a lo ti vel. Liangi lahin Tibuai lo cheuhin in bulah ka lo nghak ve reng mai ang che u, a la ti hram. Kina zet zawng a puja a fuh cher cher hle mai. A insawi ang ngeiin Kinan hmeichhe dang a kawm laiin Liangi chuan an piah deuhah chuan lo nghak rengin a lo tibuai eih lo. Mahse Kina chu a inti thei rei thei dawn ta hauh lo mai. A chhan chu a hmeichhe hmuh nu chu thain duhawm teh mahse midang fa paiin a rai mek a. A fa lo piang tur tan pa tha tak a zawn sak mek hi a lo ni. Ka bialpa chuan a mawhphurhna hlen duh lovin min tlan bo san a, ka fa lo piang tur nena min hmangaih a min enkawl thei tur mipa tha tak ka zawng a ni a tih hnap hnu phei chuan a duhawmna avang ngawt pawhin kina chu a tuiral lo chauh. Mahse inthing harh rang lehin a hnawl ta zawk a ni. Chu nu chu a tho fel chiah tihah Liangi chuan Chhut hmun rawn rem ve nghalin tu emaw bula inhmel hriat tir che ka duh a, a ti a. A ngaihna hre lo tak Kina pawhin a duh lo. Mahse Liangi chuan nawr ve tlat siin a hnar leh thei ta bik lo. Liangi chuan a bialpa nupui nei lai Wonga hnenah hruaiin a nupui then duh lo, a bialpa tih thik nan a bialpa lem chang turin a hruai a ni tih a hriat hnuah erawh thu dik tak Thian satliah mai an nih thu chu sawiin Kina chu a chhuak nghal hmak mai. Liangi thinrim, rilruna bawk si pawh a sapa tal nasa viau. Wonga hnenah chuan an inkar chu tichiang thuai tawh tura ngenin bialpa neih ve lem a, kum thum tal tawp mai, a ruk a rala kawi kawi reng mai hi ka peih tawh bik lo va ni, a ti. Lehlamah Kina pawhin a kawppui awm mi chu a phak ang tawk a, la dap zui ve zelin nula pakhat stock trader nen chuan an inhmu leh a. Mahse Kina hian effect a lo hmang thin deuh nge ni? An inhmuh hnuah a hmeichhia zawk chuan ban daihin a hlawkna atan stock chungchang a sermon khum hrep mai. Chutih lai tak chuan Liangin rawn kawlin an piah maia a awm thu a hrilh avangin Kina pawhin A hmeichhe hmuh lai chu thlah felin an pahnih chuan an inhmu leh ta a ni. Chutah inbema inchhai vel chu sawi loh, a inngaihzawn hma hau atangin Liangi chuan inneihpuiah sawm nghal pawpin a high jump thui ve hle a ni. Mahse thil pakhat erawh i hriat chian a ngai thung ang. Ka thinlungah hi chuan Wonga bak midang an la tel theih loh avangin nang chuan ka taksa bak i nei thei lovang a la ti zui. Kina phei chuan a fiamthu emaw tiin a nuih lam lam te chu a za dawn vel a. Mahse Liangi hmel thu tak tak a hmuh hnuah erawh Japan-a chawlh hmanga zindun puiah sawmin hriatchian zel che hi ka la duh a ni a ti ve ta hnap mai. Tichuan a tawi zawngin Liangi leh Kina te pawh Japan-ah chuan zin dun ta nge nge in Kina thian hlui Wu chuan car-in a rawn lam thlap bawk. Tin Wu pawh hi Chinese pa ni mah se Japanese hmeichhia nupuia a neih vanga Japan-a inbeng bel zui ta hi niin Japan-a an cham chhung na nana ah chuan an kal duhna apianga hruai kual pawh inhuam hlein a chipuite buaipui chu a lo phur vut vut hle a ni. Kawnga an tlan laiin Kina chuan Temple-a kal a duh thu sawiin Wu-a'n Mafia pawl te an invui mek a, a kal chi loh a ti chung chung pawh a kal luih hram a duh vangin Mafia pawl te ho lah chuan hmelma inchei danglam emaw tiin an lo dap uluk viau mai a. Chumi hnu chuan an zin kawng chu zawh tan lehin thil thleng avang chuan Liangi pawh a nui nasa ar ar hle a, Kina te chu chhaiin a hlimpui viau a ni. Thui fe an tlan leh hnu chuan an innghahna hmun tur in nuam tak chu thlengin an thlen in chu a nawm em vangin Liangi pawh a tlei hmel viau mai. Mahse Ferry a hmuh chuan a chuang tuahna ramah chengin Wonga nena hlim taka an len dun lai hun te chu ngaihtuahin lunglenna hlirin a khat ta thung a ni. Restaurant-ah chawla eitur tui hnai tak an ei laiin Kina chuan Liangi chu chhaih thinrim palin a thianpa U a hnenah chuan Liangi chu duh hle mahse a thinlungah mipa dang an awm tlat vanga a neih theih ri loh thu te chu sawiin a rui lungpuam chu a titi zui luam a. Hemi hnu hian Kin leh Wu-a te chu chhuak dun lehin pawnah nula nalh tak thlalak intarna dawr chhungah chuan tek lut dun nawlhin a chhung lamah lah chuan nu upa lam tawh deuh hlir mai chuan lo awm leh si. Pawna in thlalak tara nula nalh deuh deuh te chu khawiah ngen awm a ti an zawh chuan anni lah chuan kum 30 liam ta a kan lan dan a nih saw an lo ti nui thaw mai. Kina phei chuan haw leh nal nal mai chu a duh rum rum a, mahse Wu chuan an lawm lo palang a tih tlat si vangin tui lo teuh chungin Japanese nu valai ho perform hmuhnawm lem loh tak chu an thlir ta reng ringawt mai ni. Zu naute an dawm hnuah phei chuan nuam ti leh lawi viau siin Liangi pawhin a rawn zawm ve a, ani pawh chuan thil thlen dan tur awm ang chu rawn hrethiam deuh ruak ruakin A rawn nui lut ve thaw mai. Zu inah hlim taka hun hmanga an haw hnu chuan a tuk lamah hmun danga kal leh tura chhuak ho lehin kawng laia biakin bulah chuan chawl detin Wu-a chuan biakinah hian sual ni inhria ten an sualna te an puang thin asin tia sawiin Liangi pawhin Kina chu a sualna zawng zawng te chu va puang turin a lo fiam vel a. Hei vang hian Kina pawh biakin chhungah chuan lutin Wu-a leh Liangi te erawhin pawnah an lo nghak thung a ni. Chu biakina puithiam lah chuan Kina tawng hman chu a hriat thiam si lo vangin inbiak pawh ngaihna a awm lo nghal pang mai. Pawn lama awm Wu-a lah chuan Liangi bulah chuan Kina chungchangah hian i serious lo a nih chuan a tlai hma hian kalsan daih rawh. A chhan chu Kina hi mi tha tak a ni tih ka hria a. Tih kawi mai mai chu rem ka ti bik miah lo a nia, a ti a. Liangi pawhin sawi tur vang a ti ta ngar ngar hle a ni. Biak inchhunga awm Kina lah chuan puithiam hnenah chuan a sualna chu puang zui miah miahin a cham rei turu em vanga puithiam ke kham phei chuan chair-ah te chuan a lo thut san tawh vel. Ama thua zawh mai a tum tak lo vanga puithiam mang ang phei chuan a thianpa U a hnenah chuan a thianpa chu hruai chhuak tawh mai tura ngen ta ringawtin, Biakin lian deuh zawkah kalpui mai rawh u. Kan biakin ang te lutukah hi chuan a sualna zozai te hi kan dawngsawng seng meuh lo va ni e, a ti ringawt. An thlenna in chu thleng lehin zana kin leh Wu-a te tui taka an muthilh laiin Wu-a thusawi avanga nuam ti tawh lo Liangi chuan Kina chu chhuahsan tumin Wunga bak duh dang a la neih theih si lo vangin Kina chu a khawngaih ve deuh tho bawk a ni. Lehkha thawn ziaka a hnutchhiah hnu chuan tuipui kamah kalin a nunna lak tumin tuipuiah chuan a zuang thla zui ta bawk a ni. Kin leh Wua te pawh thil thleng avang chuan Varṭian atanga buai nghalin Liangi zuan thlakna tuipui kam lam pawh an thleng rang hle. Police lam pawh lo thahnem lehin Liangi pawh a tlai hmaah chhanchhuah hman hlauh a ni a. Damdawi inah kalpui nghal niin a thi em lo a ni mai a, a nat erawh a na hle tih a lang reng mai. Kina pawhin Liangi chu lainat hlein a buaipui tawp a ni ber a, hre dawn lo mah se engtik hunah pawh a thlahthlam hauh loh tur thu te chu hrilh fo thinin a thlamuan mawlh mawlh thin. Hemi hnu hian Kina chuan Wu-a chu hmuhin a buaipuina zawng zawng avanga lawmthu hrilh nana pawisa a paipawn hnu chuan Japan-a an cham chhung zawng zawnga a buaipuina zawng zawngah lawmthu hrilh mawlh mawlhin a chhungkuate kianga haw ve tawh turin a ti bawk a. A dam fel ve leh a Liangi chu nupui a neih nge a tum thu a hrilh bawk a ni. Kar lovah Liangi pawh damdawiin atanga chhuah tir niin a ke em chu la hmang thei lo mah sela a zia tawh hle thung. Kina chuan wheelchair ah nawr kual thinin a insawi ang ngei khan a thlahthlam hauh lo bawk a ni. Hei vang hian Liangi pawhin dinhmun chhe bera a din lai pawha thlahthlam lotu leh hmangaih dang a nei tih hre reng chung pawha inthiar fihlim san tum miah lotu Kina chu a duh lo thei ta bik lo va. A tawp nan a bialpa mi pasal ni lawi si Wunga chu kawlin hmangaih leh hmangaihtu dik tak a tawn tawh thu hrilhin a cell phone mai bakah Wonga a hriat rengna zawng zawng te chu tuipuiah chuan a paih bo zui ve ta a ni. Awle, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam mangtha muttui leh vek ule.